And this is where I belong. Let me show you around. It's Mizoram, Aizawl, Durtlang. Okay, we are truly blessed here. Nowadays, people are spending thousands, lakhs just to see this kind of view, just to find this kind of peace. And we all are here by the grace of God, so we thank you, Lord. I don't want to stand in the middle. I'm afraid that I would spoil this spectacular view. Scenic beauty, see? All the rocks behind, mountains. Lawm. Lawm tur hi kan ni ngoi top mai ni. He ni le top zel. Han soi tak don hi chuan in kim mai hi. Lawm nun hi lo ni top zel mai a. Alai ta ka hen ka ding ui dewa view hi ka ti chiang ti ka hlawa. Ha, adam thla le tok lawm bo se. Don lai chuan in mi tam tak mi liang tam tak khopui lian mi te pon an chol leilo ka ti ang mun peaceful lu tuka hianin I nuai tam tak seng te mo poisa sengin heti ang mun a ha chol tur hian hotel man tau ten buka ti hian heti ang view mutur hian an kal thin ani chu masike ni chu ngai lo re reng kan van nei na hi Mizoram hian kan in sha chho ze la tha a engkim mai hi I aron thang pop popa ni e chunga chuan social media mang te po hianin tlai rol piang thar tha tak tak kan tama le khathiam tak tak te po in tama I kan soi du chu pathian thu te hi han kal chwa pui zelila nun pui zelila I lo tang ve em china ma se ma ni lo tang ve nga chu pathian ku ta in kim kan ngata ni chuanin tan vak khan zia kha chuang lawa tawan chana ku ta in nga thiam hi ero hi chu apoi mo khop meya ma se he rem chan na te han lei zelila tunang la ya mi te ma in enge thil dang ti nan te po an manga te alom te chu lom pui ro kan te kan soi sel ani lo ren renga kan lom puya chumi kara chuanin pathian thu te po hi atam zo khianin changkai tak tak ni tina kan nuna kan man theina to example tha tak tak te kan shat ang te hi ron sei ve ila ti han sharing ang te hi nei khom chanta ila ti te hi kalo nge to anom don em me a chan chu Netflix te en char en ni leng thak thak lo hianin I tia time impact te hi a hlu hi ka ti lu to ka atangkai box ya paka nya I kan ngai to na kan thinking hi kan inge top lo sela I atam theang berin heng hunna ina chol to pathuak chol to om hi mishing hian kan ngai me lo ka thua ka thi to ti te po hi ka thua ka thi to an han tia nang ni chu in la no pang in la zir le thailom han ti te po hi ani lo reng pathian hian in mishing hi min siam ro pui em a in zir zel theinun min pe to na te po ka soi du pakhat chu online an ran ti a classroom an ran honga heng te po hi nu tam tak tan chuan ni a har sa ang ma se in zir zel nun kan nei awangin mishing mithiamina an chu dan phei hi chuanin mithiamina an chu dan phei chuan mishing hi I kuang chunga kan mut thleng hianin kuang chunga mut dan kan la zire te an la ti nya khatia ang khop khan in zir nun hi ani wangin engma hi beidon san lo hi apoi mo ka tia klauti ve mai ni chu kai ma tangin chuan adang pakhat le chu pathian in nge du kan tun hun zel hi du man min en sak lawa nakin min thlir sak pok lawa mo present thinga tinge poi mo em achan chu tun kan tun hun zela ama nei du na kan nei te athu oi du na kan nei te kha khang khan min hruai ngil zela ni tin me he lim tak le athu oi takin thlamwang taksi in lim dan dikin a lim thei ani chu akuta in nga hlom top o hei hi ani ekata na arwat te hi han pom hlom top phot mai lamo abak chu chan nei lawin eng ma hi he kho vela hian thil hi ada lawa siam lawa chung anga chuan
an tin nge pathian chu kan chawi mawi ve to ang ti te han nge to tlang ila chawi mawi om zia te inu le pa chawi mawi ro ti te hi ka lo ngai to chiang thina chawi mawi an tin nge min anu le pa chawi mawi thin nu le pa te thu o ina na chu chawi mawi nan oma fel ngota lawm ti te nu le pa kha kan poimo to don ni chu ki na Mizoram po hi i thlir zau chuan nu le pa tu na thalai te poina kin nu le pa tur an lania thil lakal latikal dik lek thei an lania chu wang chuan thalai a hianin tam tak hi atlana ti te hi i asiat theia le khathiam ron pung zela ngai to an azawa Mizoram future hi upright ton lu to kani pathian kanin nga tlat a pathian thu kan vona dik na le rin om na ni chuan kha chu kai aya mi thiam tam tak an omang soi thei mo atam lu tuk college ha te po school ate po an in zirtir tam to zo kani po karinga